Vawi tam tak Allah hnenah Kristian te thah vek duha tawngtai thin tu ka ni. Juda ho pawh thah vek ka duh a, Allah hming hi tih ropui ka duh ni. Iranian sorkar a thawk ka thianpa nen thil tam tak kan ruahman thin a, Kristian te tana thil tha lo tak tak leh Juda ho tan pawh rapthlak tak tak kan duang a. Black War kan tih mai indona te chu kan puan khum a, kan do thin a ni. Mahse, Pathian zahngaihna avangin vawiina inhnenah ka lo awm ta mai hi ka lawm tak zet a ni. Hun hun khat laia Kohhran ti duh dah thin tu kha tunah chuan Kohhran din zel tum tu ka lo ni ve ta a ni. A mak a ni tiro unaute u. Khawvel mi zawng zawng leh Muslim te, Juda ho te pawh hmangaihtu ka lo ni ve ta a ni tunah chuan. Helai ram atang hian ka lo kal a, Iran atangin thlalak ka nek ka lo hmu ang chu. Het, aw hei, aw, hei Iran ram chhim lam mah kan awm thin a, helaiah hianin, helai velah hian Islamic la tak vak lo chhungkua atanga seilian ka nia. Muslim tam tak hi chu maw Muslim ve mai mai, Islam pawh an hrechiang lo, an Muslim ve mai mai an ni. Kan nu leh ka pa te hian kan unau 12 zing atangin sakhaw lam kal turin min ruat a, a chhan chu lehkha ka thiam thei em em a. Chuvangin kei chu sakhaw lam mawhphurtuah min dah a, chhungkua religious boy min ti thin a ni. Innghat nan ber min hmang a, ka thiam hma em em a, ka baiha zung zung a, Arabic tawngin Koran ka chhiar a, chu chu kan hnam tawng a ni lo a ni Arabic chu. Kum kua ka nih chuan ka lar tawh a, sakhaw hrerh leh sang hmun hrang hrang min ko thin a, Koran chu Arabic in ka cham thin a. Han ngaihtuah ula kum kua chauh ka la nia. Naupang te kan nih atangin Kristianna chu khawih thiang lo, deh thiang lo tih min zirtir a. Mosque atang leh thiante hnen atangin Kristian chu khawih loh tur tih min zirtir. In hmuh pawhin khawih su, chibai su min ti. Mi bawlhhlawh an ni a, in bawlhhlawh ve dawn a ni, in bual vat a ngai thin min ti. In inbual hma chuan Muslim thiante tumah khawih loh tur an bawlhhlawh ve palang an ti a ni. Hei hi pawn lam bawlhhlawhna in an chhung lam thlarau lam bawlhhlawhna a ni a, mihring pawh an ni lo saw ho saw an ti a ni. Hei pawh hi kan ti thin a, a bikin ka lo chhuahna hmun amite chuanin tawngkam pahnih Juda ho leh Kristian ho an che lohna tawngkam kan nei thin a. Muslim ten insual chuanin Kristian i nih kha emaw Juda i nih kha emaw an inti thin a ni. Iranian sorkar chu Saddam-a sorkar a ni a, tichuan Iranian sorkar chuanin Saddam-a chu Juda mi an ti a, Saddam-a pawhin Iranian sorkar chu Juda a ti bawk a. Chu chu Muslim-ina inhmuhsit tawnna atanga kan hman thin tawngkam a ni. I tette atangin thluak chu suk sak i ni a, mihring pawh an ni lo a, thi tlak an ni a, in hlau tur a ni lo tih min zirtir thin. Chutiang hmun atanga lo kal ka ni a, Pathian chu ropui a ni. Ka nun leh ka chhungte nun min thlak sak a. Helaiah hian keimah duhthua lo kal ka ni lo va, Pathian min hruai ni a, hei hi Pathian nena kan story a ni, kum sarih atanga kum 12 ka nih thleng khanin ka story Kristian nen a intan ve tlat mai. Nikhat chu kan chhun chawlh laiin sikulah tualah kan infiam a, mipa naupang pasarih kan ni a, kan thian ho chu kan infiam a, game khelh tur te kan zawng kual a, Game khelh tur kan zawn kual lai chuanin kan thian zinga mi pakhat chuanin game khelh tur ka hria tiin paper chu a rawn la chhuak a, a rawn phawrh a. Hmun sarih chuan a pawt thler a, chutah chuan eng emaw ziak a, chu chu a thlep a, chu chu a hrual a tha takin kan hnenah lo kal a, tha takin a chawhpawlh a, hei hi kan game khelh tur chu a ni, pakhat theuh pawt rawh u min ti a. Chuan kan chhiar anga a chhungah chuan kan nih tur a inziak a ni. Pakhat theuh chu pawt turin min ti a, chuan tu nge pawt hmasa ang, tu nge pawt hnunu ang, tu nge hmasa ber ang tih ka inchuh a, a tawp ber nih kan inchuh a. Kei chu a tawp berah chuan ka lo awm ta a, ka pawt hnuhnung ber dawn ta ni chu. A pasarihna ka tih ka ni a, naupang pasarihna a pasarihna ka ni a. Pakhatna chuan a han pawt a, zirtirtu i ni ang tih a pawt fuh a. Chuan kan zuang a, kan nui a, kan lawmpui vel a ni. Tichuan, a pahnihna chuanin a han pawt leh a, Major i ni ang, Mayor i ni ang tih a rawn ziak ta. A dawt leh chuan Engineer tih te, Police Officer tih te an pawt a, a tawpah chuan ka hun a lo thleng tak an pawt a, Christian i ni ang. A ti ta tlat mai. Tumah kan nui tawh lo. Min bar a khaih khawp mai. An zingah an aiin ka sakhawmi zawk a, ka zak em em a, ka thinrim bawk a. Ka hmel danglam nghal vek a. He pa hi, he pa hi ka that ngei ngei ang ka ti a, ka va kal a. Ka va bei ta, a ni chu rak vak a, ka that dawn che, ka ti a, engati nge ka hming sawtah chuan i ziak ka ti a, i tan bik ka ziak kher em ni? Tha takin ka chawhpawlh vek kha i hmu a ni lawm i? min ti. Kha kha ka pawt fuh thei sin kei pawn, kha kha i future tur a ni ang chu i pawt fuh alawm min ti a. A dik tlat mai a ni, ka kut min lak chu min pawh tir lo a, chuvang chuan kha vang khan ka that ta lo a ni. Mahse an zingah chuan ka infiam ve tawh lo a, kil khatah chuan ka va kal a, ka thu a, ka tap a, Allah hnenah chuan ka complain a, min bar khaih hle mai ka thiante hmaah tiin ka complain a ni. Kha kha Pathian nena kan story hmasa ber a ni. High school ka zo a, university ka lut a, university ah chuan Muslim ruhkawl tak ka lo ni ta a. Tichuan ruhkawl tak ka ni. Ayatollah Khomeini nen chuan ka inzui a, Ayatollah chu khati lai khan Iraq a awm a, a chhan chu Syrias a ni a, Saddam-a chu Sunni a ni a, a inmail lo va, Saddam-a chuanin French ah chuan a nawr lui a kaltir ta a ni. Mak tak maiin French ah chuan lo lawm khawp mai a. Aw, Western ram ho hi in har ngai kan ti teng. A chhan chu maw, an ni chu an hmang dawn a ni, Russian communism hma in pen nan. Mahse, an hriat lo chu Islam hian tumah hi thian tak tak an siam an tum lo. Koran ah chang tam takah Christian te chu Juda te chu thian ah siam reng an su tein ziak teuh a ni. Chuan, anmahni tanpuina avangin kan lo hre lova kha kha Allah tanpuina maw kan lo ti thin a. Ayatollah kaihhruaina hnuai chuan Middle East-a sorkar thil ta thei ber Iranian chu kan paithla ta a ni. Iran lal chu tlanchhia ram chu kan hual a kan hneh ta. Ayatollah chu lut a, Khamenei khanin ka av a, hlim takin school naupang tam tak te nen kan phur lutuk a ni. Zalenna leh democracy kan nei dawn ta kan ti a ni. A chhan chu Ayatollah khan Muslim ina kan awp chuanin democracy kan din ang a ti a ni. School naupang tam tak maktaduai sawmsarih chu min bum a lo ni a. Islam chuanin a thei phawt chuanin Vaibel chhe sawmsarih pawh mi bum rawh u, khawvel in awp dawn phawt chuan tih kha a ni a. Thuneihna a neihna tur a nih chuan an ti tlat a ni. Ka lo hre lo va, Muslim thalai tam tak phur tak mai ho khan Koran chu a tir atanga tawp thleng chu kan chhiar a, a awmzia hre miah lo a chhan chu Arabic a inziak a nih avangin Arabic a nih avangin hre miah lovin malsawmna duhawm kan ti mai mai thin. Kan phur lutuk a, Atola chuanin hapta hniah chuanin khawpui chu an lut a, kan group nen chuanin lawm takin min lawm a, he thlalak hi ka nei amah nena hi kan thut dun lai pawh. Khami ni khan thu kan tiam a, Iranian Muslim ho chuanin Muslim chu khawvel tawp thlengin kan zoh zel dawn kan ti vel a ni, kan tum a ni. Khami hnuah khan kei chuan mi hmingthang tak ka lo nih tak avangin ka thiante pahnih nen chuan Revolutionary Army din tura sawm kan ni ta a. Hei hi keimah ka ni a. Hasbullah tih hi in lo hre ngai em? He tawngkam hi Iran tang atang lo chhuak a nia, Hasbollah kan ni. A awmzia chu Hasbollah tih chu Allah party tihna a nia, Allah sipai te tihna a ni. Revolutionary Army din tura ko chu ka ni ta a. Kan tum ber chu Israel awp bet a, Israel ram chu lak a, Jerusalem chu Israel ram zawng, Ismael ram zawng zawng capital siam kan tum. Chu chuan khawvel Muslim zawng zawng rilru te lak a, an hnenah inawmna apiangah tunah Christian leh Juda ho te bei turin bul tan rawh u kan ti duh a ni. Chu chu kan tum a ni. Chu chu kan tum a ni. Chu chu. Chutiang ti tur chuan army kan din a ngai ta a, kan ram bulah. Chuvang chuan army chu Lebanon ah chuan kan din ta a ni. Iranian ho chuanin Hezbollah chu kan din ta a ni chu chutah chuanin. Hezbollah chu Iran-ah ṭanin Lebanon-ah lo piang ta a, awle kha kha he army-na kan tum ber pakhat chu a ni. Hei hi hei hi keimah ka nia in hmu em? Heng ho hian min zui a, khi in hmu em? A hnuah khian mipa pahnih thu te khi in hmu em? Khi khi. Hei hi Muslim satliah mai an ni a, Muslim ruh takah min insawm chunga siam kan tum. Tam tak chuan e engtin nge chu chutiang min ti mai thei? In hriat loh chu maw Muslim tinte hian naupang te atangin Muslim hi Muslim a siam dan hi kan zir vek a ni. Nasa takin tlem chu hah deuh a ngai. Muslim ruk tak siam tur chuan awm hmun a ngai ve a, hmun tha a ngai ve a ni. Chu chu tlang a ni. Chuvangin tlangah hi chuanin a pawimawh em em mai a chhan chu Hmun a ruak a, rilru kan saw bing thei a. Vawi tam takin hriang Osama bin Laden a ngei pawk a, tlang atanga lo kal a ni. Taliban ho pawh tlang atanga lo kal, mahni lawka tlangval pali England-a bawm thih chilhtute pawh kha tlang atanga lo kal a ni in hriang khang ho kha tlang atangin a ni vek. A chhan chu tlangah hianin a thawleng a, a nuam a, rilru kan sawr bing a, kan inhneh sam bik a ni. Chumi zawhah chuanin thalai nula tlangval hote fur phur tu ah chuan ka tang leh ta. Kan thil tum a pahnihna chu maw, hei ka thian pathum te nen a nia, kan thil tum kan thil tum pahnihna chu American ram tihchhiat a ni. Chutiang ti tur chuanin kan nula kan tlangval te kan fuih phur a ngai a ni. Engvangin nge America kher in ti mai thei? A chhan chu maw America hi khawvelah Christian ram super power awm chun nia. Chu chu Islam tan chuan thinrim thlak tak a ni. Islam chu super power a ni tur a ni kan ti a. Islam chu a ni tur a ni. America Juda ho makta duai tam tak te hi Islam tan chuan an hnawk a ni. America hian ram tam tak Israel te telin an pui thin a. America kan hneh chuan ram dang zawng zawng chu awlsam tein kan hneh dawn kan ti a ni. Chu chu a dik a ni. Dollar duai tam tak an seng mite tanpui nan tichuan thalai nula tlangval tam tak kan hman a, Tehran ah kan hruai a, sipai kan zirtir a, silai kan zirtir a, kah dan te training kan pe a ni. Tichuan chung ho chu Western countries ah te kan sa bik America te school naupang ang ten kan tum ti hlen turin hlawhtling turin kan thawn an tum a ni. Hei hi ka nupui a ni a, ani pawh hi Muslim ruhkawl silai keng kap thiam em em a ni. Wow! Hei hi ka ta a ni. A chhan chu Muslim hruaitu midang thisen a tuihal ho chuan maw Kristian hetiang ang hmeichhe kan mamawh tlat Min dopui tu atan tum in ang kan nih avangin kan innei ta a ni. Hei pahnihte chu silai kan zir tan mek chauh a ni. Kan inneihna chu Mos-a inneih kan duh a ni. Chu chu an tih ngai zen zen a ni lo va. Khatia Mos-a kan tih kherna chhan kha kan hunlai Muslim hote zirlai kan pek duh vang a ni. Chu chu enge kan tih chuanin Mos-a hian kan nunna engkim hian central-ah kan nei tur a ni tih hi a ni a, kan hnung zuitute zirtir kan duh a ni. Thil pahnih pawimawh deuh mai chu maw Mos atanga intan tur a awm. Pakhatna chu Jihad kan tih Muslim ni lo te beitu sipai hi a intan tur a ni a, hetiang hian Muslim chu engkim bul tan nan Mos chu bul tan nan kan hmang a ni. Muslim tam tak chuan chu chu a pawimawh zia an hre lo va, Muslim hruaitu te chauhin kan hria, Muslim ruhho chauhin kan hria a ni. He hmun hi Muslim dotute kan thahna tanna hmun tur a ni. Kan zirtir in ngai lovang ka ring, Iran ah pawh Shia ho leh Sunni ho pawh kha inthahna kha maw mosque a nei kha tiraw? Indonesia ah pawh puithiam thusawi lai an thah kha. Mosque-ah tho a nih kha. Kum hnih kal ta pawh khan hmeichhe pali an thah kha maw? Pakhat chu tlan chhia kha pawh kha Mosque atanga lo intan vek a nih kha. Ka zirtir chuan ngai lo, inhre vek ang kha kha. Hei hi Mosque atanga intan vek a ni. Chuvangin Mosque-ah khan inneih ngei kan duh ta a ni. A pahnihna chu Islam ram ni ve lo ho Corona chuanin khawvel hi In ta a nia, Muslim te u, hre rawh u, ram in la lak loh, in la rah loh te pawh kha in ta a ni tiin bung 13 chang sarih chuan a inziak a. He ram hi kan ta a ni tih in hriat theih nan chuan chutah chuan mosque in din tur a ni tih a ni. Islam ho danah chuanin Mosque in din tawh phawt chuanin chu ram chu nakinah Islam ram a la ni ngei dawn an ti thin a ni. Hei Australia te hianin Mosque a awm em? A awm vaih chuan he ram hi in ram a ni lo tihna a ni. Tin, ram mi dik tak pawhin ni lo tihna a ni a, second class citizen chauh in ni tihna a ni. Islam ho an lo kal anga an awp hunah cheu chuanin in nun leh in chhungte nun chu a leh in laih a ngai dawn kum tin damkhaw chhuak tur chuanin hei hi Koran bungkua a inziak vek a ni. Tunah hian ka sawi thaih cheu ni lo ania aw, tah hian in fuih tur chuan ka awm zawk a ni. Krista zuitu in nih chuan he ram hi Krista tan in claim tur a ni. A chhan chu Krista chu a ropui a tha a ni. Thil tha engkim mai hi a tan kan hauh tur a ni. Ani chu tha a ni tiro. He ram hi Mohammed-a hnenah ni loin Krista Isua hnenah kan hlan tur a ni, unaute u. Awle kha kha kan tum a ni a, khami avang khan Mos-a lo kal turin kan sawm a ni kan kan inneih ni khanin, khami ni khanin. Hei hi kan inneih thlalak a nia, an inla kan hlim lo khawp mai. Thian teuh ka hrilh ang che u. Islam sakhua hi thinrim reng sakhua a ni a, Muslim hmuhsit nan ka sawi ni lova, Quran chhiar ula in hre vek ang. Internet ah lut chin ula tualthahna maw killing tih tawngkam maw han chhu ula maw a ni lo leh huatna hatred tih te han chhu ta ula Muslim a lo lang tuar nghal ang. Christian rinna nen chuan opposite an ni a, Islam sakhua An hriat dan chu thinurna ti a ni a, Kristian ringtute an hriat dan chu hlimna hmangaihna nen. Muslim-ah chuan kan hnung zuitute hi thinrim leh thinchhe turin kan zirtir a ngai a, subject pakhat thinurna subject ti a awm a, chu subject kha chu ka zirtir thin a ni school-ah chuan, chu chu ka zirtir thin a ni. Unaute u. Mi huat zirtir la maw zawi zawiin tual an that mai ang. Chuvang chuanin a nia helai hianin hlim hmel kan put lo ni hetah hian. Chuvang chuanin an that mai ni. Chuvang chuan hetah hian hlim hmel reng reng kan put lo ni. Hei kan inneih hnuah khi ka hmel hi en teh u, ka hlim tawh zia khi. Ka hlim em? Ka la hlim chuang lo tawh, kum nga a ni tawh ka fanu te hi, chuvangin kan nu angin a inkhuh ve lo a ni. Muslim ruh tak te chuan an fate hi kum sarih a hmain khuh tir thin. A chhan chu maw Mohammed-a khan nupui a neih khan a nupui kha kum sarih a ni a, chuvangin hmeichhe naupang te u, Isua hi in fak a ngai a ni, a tha em a ni tawh u. Ani hi a ropui a ni. Kum 25 lai mai sakhaw thil leh philosophy ka zirna ah Isua hi a tha lutuk a, ni ti hian ka fak a, Isu i van tha tak em ka ti thin a ni. Mohata, Mohammed-a nupui pakhat phei chu maw kum ruk chauh a nia, Aisha kha kha Islam bul bu ah chuang a ni. Mohammed-a chu kum 49 a ni ve thung a, Islam danah chuanin kum riat emaw kum kua emaw chuan in puitling tawh tih a nia, chuvang a nia an hmai an tuam ve loh ka fanu khian. Kan chhungkua Kan chhungkua Hei keimah thlalak ka ni a, hei ka thlalak hi kan khuah chuan a lar khawp mai a, chhan chu kum hnihna khan political party leader ka nia, politician ka lar tak ka nia, chu bakah Iranian parliament pawh ka awm bawk a, Mahse tunah chuan Ayatollah opposition kan ni ve tlat tawh. A chhan chu maw, kum hnih ah khanin he pa hian Iranian ho hnenah dawt a lo sawi a min lo hrilh kha a lo ni a, kha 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 amah leh midang te chuan Allah vang a ni an la ti leh nghal maw, Allah vang a ni an ti. Awle, tunah zalenna kan hmu anga kan zalenna hi Juda ho leh Kristian ho leh Zoroastrian ho hnenah kan pe lovang a ti a. Nangni hi ka Muslim unau tin ni a ti vel a, mahse dawt vek a ni. Hruaitute engmah hre lo hian kan lo zui tawp thin a. Iranian ho tan chuan chu chu a har khawp mai. Iranian ho hi maw khawvela Muslim ah chuanin inhawng ber an ni a, Iranian ka nih vanga sawi ka ni lo a, ka doctorate hi cultural nia vangin ka hria a ni. Culture lampang. Zalenna, freedom, kan duh. Zalen kan duh a ni. Ka thianpa chu vote. 98 percent in President ah an vote tling a, Islamic Revolution hnuah President hmasa ber a ni. Kan kutah sorkar chu lo awm ta a, chutah chuan Ayatollah thiante leh rawngbawlpuite an thinrim ta em em a, a rukin anmahni duh lotu party te chu an that hmiah hmiah a, tum thum lai mai chu kan President awmna in pawh rocket in an kap a, a tawpah chuan kan President pawh chu Iran atang chuan sahimna lam panin a tlanchhiat a ngai ta a ni. Sorkar chu tihchhiat a ni a, a then chu an tlan chhuak a, tam tak chu an that a, kei pawh zanah kidnap ka ni a, jail-ah ekinah thla thum chuang he jail-ah hian ka awm a ni, jail-ah min dah a ni, mi jail-ah toilet-ah hian jail rapthlak tak a ni. Kha jail-ah khan mi thah zawk se kan duh avangin min that lo tih kan ngel hi inring lo maithei chu chu. An thah loh che chuan maw an ti duh dang cheng a, an hlim nan, an sawi sang cheng a, an nui sat nan an siam dawn che a, chu chu a rapthlak em em mai a ni. A bik takin hmeichhia in nih phei chuanin death penalty i hmuh tawh chuan maw chu chu i tan mai ni lo, i chhungte tan pawh rapthlak lutuk a ni, i nu, i pa te tan pawh. Nula virgin tha hi sual a ngaih a ni a, Islam-ah chuanin mutpui phawt hnuah chauh an that thin a ni. An chhungkua zawng zawng te an rik rap a, rik rapna, chhungkaw rik rapna kha a rapthlak zawk mah a ni. Chuvang alawm khawvel hianin an khawvel hian rik rap thin ni Islam chuanin khawvel hi vanduaithlak tak maiin Western mi tam tak hian hlau a, a vanduaithlak khawp mai. Khatia nula kha an thah hnuah chuan an sakhaw dan angin an nu hnen an kal ang a, kawngkhar an va kik ang a, an thah nu chu an va ko vang a, a nu chu a lo chhuak ang a, a lo kal ang a, I fanu hi ka ta a ni a, ka mutpui a, ka that a, hei i fanu kawr tiin an va pe thin a ni. Iranian nu tam tak thinlung chu a kehsawm thin a ni. Juda ho pawh ni se, Kristian pawh ni se, Muslim nu pawh ni se, thiante u, Islam hi sakhaw rawng tak a ni. Anmahni Muslim pawh an that duh a nia. He rama awm leh ram danga awm Muslim tam tak hian chu chu an hre lo va ni. Hetiang thuneihna an neih tawh chuan maw anmahni zuitute an that hmasa ber thin a ni chu. Iranian sorkar, Iranian system chuan thalai ngat mi sing nga atanga sing ruk an that a ni. Iranian nu leh pa ni loin thalai hlak ngat. Chu chu ka sawi zelah khan a thleng a ni. Iranian nu leh tlangval, nula leh tlangval te chu maw chu chu Kei ngei pawh ka paizama nen chiah min kidnap a, ka saruak na zawng zawng min hawn sak a, tunge zanah i nupui chu mitpui ta ang le te min ti vel a. Pawn lamah chuan a lang a tha angin mahse i rian en ho maw hetiang khawp hian an nun rawng ang tih mi tam takin an ring lo ang. Mi pakhat an thlang ngah hian a mutpui dawn che ni, kha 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 zel rapthlak takin a thleng thin a ni, unau teu kha kha. Chuta tang chuan zel dangah min sawn a, ka thian pali te nen chuan thi turin ka thih hun nghakin tah khan cell chhungah pali te nen kan awm a. Thian pali te chu ka thian pali te chuan that vek a, kei chu ka tlan chhuak hlauh mai Pathian zarah. Hei hi sei tak sawi tur a awm a, rilru nat thlak khawp mai a, ka sawi vek chuan darkar khat leh chanve ngai dawn a ni. Ka sawi duh chu vawiinah hian Isua khawngaihna avangin ka tlan chhuak thei a ni tih hi a ni. Khat tih lai khan ka hre miah lova Pathian hian ruahmanna tha tak ka tan a lo ni leh kha ka pawh kha in la hriat ro. Story dang pawh ka nei teuh Muslim ho pawhin min hrilh lawk a ni ka chanchin hi. Chuan thihna chu ka pumpelh a, chuan Iran atang chuan Turkey ah chuan ka tlan chhe ta a. Turkey ah khan mak ka ti khawp mai ka hmalam hun ka hre miah lova. An tawng ka zir chawp a, ka kal ka university ah ka lut a, awm mual mai mai ai chuan kum hnihna ah chuanin Iranian thian pakhat ka chhar a, business man a ni a, pawisa thaw ve rawh min ti a, ka thaw ve ta tichuan ka thaw hnuah chuanin ka pawisa zawng zawng a la tlan bo ta daih mai a, German ah kal bo ta daih mai a ni, chuan German ah tawm ta a ni. Natna dang ka nun a lo thleng leh ta a ni. Engmah ti theih ka nei lo, a chhan chu maw engkim kha ka hmingin a hming a ziak vek a. Germany ah chuan biakinn ah a kal thin tih ka hria. Muslim a nia, Christian pawh a ni lo va. Iranian Christian Fellowship an tih chu Istanbul ah chuan a awm a. Kristian tam tak Iran-a awm thei lo ho kha Islamic Revolution hnuah chuan Turkey-ah an lo tlan chhia a. Chutah chuan foreigners ho thenkhat nen American hote nen fellowship an lo din a ni a. Fellowship an nei ho va, chutah chuan Iranian refugee te ho tan te pawh an tanpui a, an thawk thin a ni. An thiante an siam a ti khan an thawk ho thin a ni. Ka thianpa pawh German a inkhawm thin tih ka hriat avangin kei pawh chuvang chuan biakinah chuan ka kal ve a. Engvang nge hetianga inkhawm thin tih hriat tum avangin Kristian chuan ka inkhawm ve ta thin a ni. A chiang taka hriat chian tumin ka pawisa a tlan bo pa kha hriat tumin ka vawikhatna atan biakinah chuan ka va inkhawm ve ta. Chona nasa tak leh hlauhawm tak a ni ka tan chuan. Chona hau tak a nih chhan chu maw biakin chu kan tan hmun bawlhhlawh a ni. A hlauhawm em em bawk a. Death a chhan chu death penalty atanga lo tlan chhia ka nia, tunah buaina dang ka hmachhawn leh dawn niin ka hria. A bikin politician kei ang mi tan chuan engah nge inkhawm tak mai? A bikin khalai hmun kha Muslim ruhkawl ho awmkhawmna ni leh nghal Turkey-ah chuan. Mahse ka pawisa ka duh avangin ka inkhawm a ni. Biakin ka han lut chiah chu maw i bar khaih khawp mai. Music te an play a biakinah, biakinah an zai bawk a, is Islam-ah chuan maw music hi sual a ni a. In la hriam hetah Australia ah kar hnih kal tak khan Muslim hruaituten an fate music class atanga an lak chhuah vek te kha a chhan chu maw sual a ni Muslim tan chuan. Chuan mi zawng zawng an ding a, hlan sa a ka rilru chu kei chu ka ding ve lo ang. Heng thlarau sual ho zingah ka ding lo ang ka ti a, Iranian ka ding hnenah ka ding lo ang ka ti. Mahse miten Ding ka thu ang ka thu ang ka tia chuan kawngkhar bul berah ka thu a, engemaw pawh thleng se tlan chhuah vat theihna turin ka tia ka thu a ni ka tak han. Kha kha Muslim ruhkawl te rilru put hmang a ni a, an hlauh vang mai mai a lo kal khawmah kan ngai a ni, engmah thil chiang a awm lo a ni, engmah thil chiang a awm lo Muslim ah hian. Engpawh ni se engmah a thleng ta lo a biakin chhungah chuan inkhawm banah chuanin hlim takin min welcome lawm a, An hnenah ka chanchin che kan sawi chuan pui an ti khawp. Anni chuan ka thian kan tanpui ang che tiin min tiam a. Kan tanpui ang che tiin min tiam a. Kan tanpui thei ang che a chhan chu maw Germany ah pawh thian tam tak kan nei a, lehkha kan thawn anga i thianpa chu kan zawng hmuang a i pawisa pe leh turin kan ti dawn lawm min ti a. Biakinah kal zel turin min fuih a, engemaw chinah chanchin te kan hrilh zel theih nan min ti a. Khami hnu atang khanin kar tin mai chu biakinah ka kal a ni. Sunday vawi khat mah ka miss ngai lo. Ka pawisa duh vangin. Kar tin mai chuan chung mite chu mi tha tak an ni tih ka hmu a. Enge ni ta? Keini chuan misual ber, mi tha lo ber kan ti thin a. Kristian te hi khawvela misual ber kan ti a. Hei hi misual maw? An va tha hlawm si em? Heng ho mi bawlhhlawh maw? Pathian mi ni lo maw? Misual kan ti thin a, mi bawlhhlawh maw? Mi tenawm si ah chuan an va duhawm tak em ka ti a nih chu. Chu chu Muslim te ngaihdan a nia unaute u. Khawih pawh khawih loh tur kan tih te a nia. Tunah min khawih a, min chibai a, kan hun leh ka an sum tel hlan a ka tan. Aw, an thu chah lah chu maw ropui lutuk. Iran ah khan philosophy ka zirtir thin a, Iranian poetry te kha ka tuipui em em a, Iranian poetry ah chuan maw Pathian dik zawng turin min ti nasa a ni. Iranian poetry ah chuan Pathian dik zawng turin min ti a, a vawikhatna atan thu chah chu chu chuan min khawih ta a nih chu. Van khua leh tui kan ni, Setana ta kan ni tawh lo. Pathian hian engkim a ti thei, Muslim zawng zawngin chu chuan hria. Pathian chuan min chhandam thei em? He zawhna hi zawhna pawimawh tak sakhua zawng zawng te zawhna ni unaute u. I Pathian chuan engkim a ti thei chuan engah nge chhandam theih lo che? I nu leh pa hnenah tanpui dil la an ngaihthah dawn che em ni? Engvangin nge i Pathian chuan chhandam tur chuan a pui theih lo che a? Engvang nge hmalam hun chu chiang lo deuh a dah che? Engah eng Pathian nge chutiang chu? Anni chuan chhandam kan ni, van khua leh tui kan ni ta an ti asin. Pathian in lamah tan chuan tu nge min do thei ang che? A ropui ka ti lutuk. Ka thinlung mui khawih tak zet a ni. Ka duh a ni. Mahse an hnenah chuan ka duh thu ka hrilh duh lo. A chhan chu an ngaihdan pakhat duh lo deuh ka nei a, Isua hi Pathian a ni. Muslim scholar ho chuan hei hi an haw khawp mai a, maw Quran pawn a hua a ni. Muslim chuan Kristian te chu mihring chu Pathianah an tantir chawp a an ti a. Muslim ho hriat lo chu maw? Quran hian a hre lo, an scholar te pawn an hriat lo chu maw? Mihring siam chawp Pathian ni loin Pathian ngei chu mihring a rawn siam chawp zawk a ni. Hallelujah! Muslim ho chuan Isua chawi chhandam tu awm chhun ni tih chu tlang hmasial thlak an ti a ni. Engtin nge sakhaw dang te hi Isua hi Pathian fapa ni han tih phei chu maw rapthlak ber ah an ngai a ni. Thil siam zinga tlak tlai lo ber meidil kal tur thah tlak an tih Juda ho te hi kan haw em em a ni. Bible an keu a Juda chanchin an khar a Juda chanchin bawkin Juda ho hi ka haw lutuk a ni. Enge dik lohna awm heng mi tha ho ah hian mi fel tak mahse ngaihdan mak tak nei. Heng mi ho hi ka tanpui an ngai a ni ka ti. Heng hi ho mi tha tak an ni a, ka pawisa min lak chhuah sak dawn a, kei pawhin ka pui ve ngai. Ka tih theih chhun chu ka ti ve ang. Mi inhawng tak an ni a, an tha a ni, duh tawkin sawisel mawlh a, an that ve lo chu. A chang chu maw, i Middle East ah chuan maw mi tu pawh sawisel a buai nei tawk nghal. Quran danah chuan i zungṭang tan hmasak sakin i anga chuan i nghawng bungria changsawm, changsawm a thum, changsawm thum thum, sawm thum paruk ah pawh tuman Mohammed a chuan sawise ngai lo. Quran chu sawi loh thil dang mai mai ah pawh tumah i sawisel thei lo. Mahse heng ho hi chu mi sawisel thei a ni, sawisel thei an ni. Ka la hriat reng chu maw, nikhat chu Church Pastor hnenah ka kal a, American Pastor a ni a, a hnenah, Sir, thil pakhat tih dik lo nei ka ti a. Ani chuan, Pakhat chauh maw? min ti. Thil tam tak ka ti sual asin a ti. Min bar a khaih khawp mai. Wow! ka ti a. Engemaw thinrim taka mi an khum hnik ka beisei a nia, min ngaitlawm tak a ni, an ngaitlawm lutuk. Sir, ka lawm lutuk ka ti dik loh min hrilh avangin a ti daih mai. Khawngaihin min tanpui thei ang em? Chung ka thil tihsual te chu maw sim ka duh a, Pathian hnenah ngaihdam dil ka duh asin mi ti. Upa tawh tak a ni a, Iranian ho chuan kum upa chu kan za em em a ni. Tichuan, ka tan chuan a ropui lutuk a, chuvangin tanpui ka duh a, ka va kal anga mi tha tak in ni a, mahse maw, inthluak hi a buai deuh a ni. Mahse maw, Lalpa ropui ber sela, ka nun min thlak daih asin, enteh u, Isua hlut zia hi maw, thil a ti thei lutuk asin. Isua hnung hi thu awi taka zui mai tur kan lo ni. Chu chu mi dangte hnehna tha ber a lo ni unau te u. Heng mite hi Isua neitu dik tak te an ni. Inngaitlawm takin Isua an pan a, an nun chu a lo tih danglam sak mai a lo ni unau te u. A thlak sak a ni. Tih danglam vek ka tum a maw? Mahse, ka nun chu min ti danglam vek. Isua chuan ka nuna thil mak deuh mai a thlen pakhat chu maw zan khat chu mumang ka nei a. Ka mangah chuan lir a lo nghing a, a ri rum rum mai a, ka pa in chhungah ka lo awm lai a ni a, ka pa inah a hlauh awm lutuk a, inte chim a, mite an thi a, Pathian ka au a, Lalpa min kalsan suh, min tanpui rawh tiin ka tawngtai a. Tichuan khatih lai tak khan Isua chu lo lang a, ka pui ang che min ti a nih chu. I pa in atangin lo chhuak rawh min ti. Chuan ka chhuak chiah in chu a chim ta rup mai a, ka harh a, ka mumang a lo ni. Ka muhil thei tawh lo reng reng kha mizang kha zan lai a ni a, ka hlau lutuk a. A tukah chuanin biakinah chuan ka va inkhawm leh a, a ropui lutuk. Thuhriltu chuan maw thu a lo sawi a, a thupui chu Isua lungpui a innghat chu tih a ni. A thuchah chuan ka mumanga ka hmuh ang chiah chiah chu a lo ni a, I i pain atangin lo chhuak rawh, i inhlui atang khan lo chhuak la, Isua sak inah lo lut rawh, i pa in kha tih dan hlui zawmna mai mai a ni a, i pupa atanga i rochun mai a ni, kha kha natna in, sualna in, thinrimna in a ni, tualthahna in a ni, natna tinreng lo chhuahna in a ni, lo chhuak rawh khat atang khan lo chhuak rawh. Isuan a sak sak che inah hian awm rawh. Chu chu hlimna in, thlamuanna in, zalenna famkim awmna in a ni. Isua chu Isua chu mi mupui ang maiin sang takin a thlawk a, Lo kal rawh, hmun sang zawkah, Setana khawi phak loah, lo kal rawh, lo kal rawh, thlamuanna ka peng che, hmun sang zawk ka dang che min ti a ni. A mak lutuk unaute u kha ka. He pa hian enge a sawi le? Ka mumang chiah chiah sawi mai ka ti mak ka ti lutuk a ni. Khami ni atang khan an Bible chu chhiar chakna ka nei ta a, New Testament min pe a, ka han chhiar chu maw a mak ngei mai. A ropui ka ti lutuk. Bible hi lehkhabu ropui ber a ni. Kristian ka ni vanga sawi ka ni lo, ka hrilh duh che u, sakhaw dang lehkhabu thianghlim zawng zawng ka zir vek tawh. Mahse Bible anga ropui hi a awm lo reng reng. Ka nun pumpui mai hi min thlak sak vek a ni. Ka mun pumpui mai min thlak sak. Ka philosophy hriatna zawng zawng tah hian a awm vek. Thuthlung thar bu hmasa ber ka han chhiar maw? Pathian hi laichin a neihpui theih Pathian a ni thu ka hmu a ni, unau te u. Isua chuan Pathian Lalram chu in hnenah awm a ti. Pathian hi in laichin a neihpui thei Pathian ni lo chuan engtin nge chhunga awm ang? Philosophy ah chuan personal kan ti a. Engtin nge chu chu ka la hre ngai lo a ni. Pathian laichin theih awm hi. Pathian dang zawng zawng te chu maw impersonal an ni a, personal an nih avangin engmah inkawm theihna an nei lo va ni. Hla takah an awm a ni. Chuvang chuan alawm Mohammed-na Pathian chu a kawm ngai lo. A chhan chu maw ruang am nei lo impersonal a nih vang a ni. Mahse he Pathian hi chu maw inlaichin neihpui thei a ni a, a mak lutuk. Pathianin ka mit min ti meng ta a, Pathian hi personal a nia, impersonal a nih chuan engtin nge ruangam nei mihring te a siam thei ang tih hi a ni. Pathian hi personal being a ni tur a ni, mihring personal being te siam tur chuan. Personal being ni lo Pathian te chu mihring te hnenah an inlar thei lo a ni. A inlar thei lo chuan engtin nge mi a khawi thei ang, engtin nge mi a kawm thei ang, engtin nge A biak thei ang mihring te chu Pathian chuan a thaw chu a thaw lut a, mihring a thlarau nung a lo awm ta ti. A ropui lutuk. Bible chuan direct in hi a sawi lo, mahse philosophy ka zirna leh ka zirtirna atangin ka hrethiam uar uar a ni. A ropui lutuk. Hetah hian Pathian kan nei thei em? Pathian nen kan in awm dun thei em? Chanchin chhandam kan ni thei em? Thil chiang lo tak te hi kan ti bo thei em? Mohammed hi chu thil chiang lo takin a thi. Mohammed sakhua famkim zawlei an ti chu i sakhuana chu tha famkim a ni chuan engah nge chhandam i ni leh ni lo pawh chiang lo i thi mai ka pu. Mahse he pawl tlem te awmkhawm ho hian maw Pathian nen kan leng dun an ti, Pathian aw kan hria an ti, doctrine ang zawng pawhin a mak a, Paula lehkha thawn bung nga, Rome bung nga ka chhiar a, eng nge a inziah? Mi pakhat a van khawvelah sual a lo lut a ti, hei hi Mi pakhat avangin sual a lo lut a ti. Sakhaw dang zawng zawngah chuan maw Muslim pawh tel hi sa sual hi Pathian a rawn ti lut vek. Engmaw? Pathian sual khawih ngai lo, sual siam ngai lo chu a ropui a ni tiro. He chang hi maw chang ropui lutuk a ni. Paula hi mi ropui tak a ni tih ka sawi thei a ni. Unaute u, hei hi he pa He pa philosophy leh doctrine hi a ropui lutuk. Mi pakhat sualna avangin mi zawng zawng in thil an ti sual a, Adama sualna avangin sual chu mi zawng, mihring zawng zawng chungah a lo lut ta a ti. Chutiang bawkin Pathian Fapa felna leh hnathawh avangin mi zawng zawng chhandam an ni dawn a ni. Hei hi a van ropui em? A ropui a inzawm tlat rawh hei. A chhan chu maw, sakhaw dang zawng zawngah chuan mi fel pakhat mah an awm lo. Pathian meuh pawh an thianghlim lo. Pathian chuan sual a siam tlat. Chu chu Pathian kan ti thei dawn em ni? Chutiang Pathian chu Pathian thianghlim kan ti thei dawn em mi? No, no. Sual chu maw i khawih chuan sual a i awm a, sual a i nung a, mi fel i thei lo vang. Hei hi bung thil ti thei tak a ni. Misual pakhatin midang zawng zawng chu sualah a hruai lut. Mahse mifel pakhat avangin nunna a lo awm a ropui lutuk. Chu chuan ka rilru min hneh lutuk a. Pathian chu a thianghlim a, mi a chhandam thei bawk. Sakhaw dangah chuan maw Pathian te hi sual an siam a, mihring i chhandam thei lo. Nangmah sual ngaihtuahna a awm loh chuan engtin nge sual chu i siam thei ang? Sual i siam chuan maw nangmah kha i thianghlim lo tihna a ni. Doctrine ang takin mak i ti mai thei a, social ang zawng pawn, moral ang zawng pawn, political ang zawng pawhin hei hi a ropui lutuk. Kha kha Isua khan i nunna pumpui a ti danglam vek thei a ni. Tunah chuan ka nupui chu ka hmangaih thei ta, socially-in. I nupui hmangaih maw? Koran han chhiar teh, hmeichhe chungchang a sawi hi maw? Rilru tina ngawih ngawih tur i hmu teuh vang. Scholar ropui ber Raisi te, Sapsuari te, Vanduaithlak takin Irian, Iranian ho an ni deuh vek a, Buhari te. Heng ho hian hmeichhia te chu maw ran nung mai an ni an ti. Ran i hmangaih thei lo. Mahse, Western ho hi chu in hrethiam lo ang, ran nung pawh in hmangaih zel avangin. Chanchin tha chuanin nangmah i hmangaih angin i nupui i hmangaih tur a ni. A pahnihna chu ui rehna hi a ni a, in hmangaihna chu pakhat tah chauh share tur a ni. Pumkhat ni a pawimawh lutuk Isua hmangaihna chuanin a nun a nungchang lam han sawi hun ka nei lova, Isua thu hlut zia hi maw thil a tih theih che ka sawi duh a ni unaute u. Aw naupang te u, hei hi lo hre reng rawh u, heng mite chanchin hi a ropui a ni, thlarau nun lamah, moral lamah, Muslim hi moral lamah tha ber kan ni an ti an inchhal a, mahse ka pu chhandam ni lovin, Lalram chang lovin engtin nge mi tha ber mi tan entawn ni thei ang? Isua Krista ka awm tawh, Lal chhungkua ka ni tawh, Pathian hnenah kan leng dun tawh a ni. Pathian thianghlim hi ka puang chhuak a ni. Pathian bulah ka awm a ni. Hallelujah! Zalenna ka zirtir a, thlamuanna ka zirtir thei a, hlimna pawh ka zirtir thei cheu a ni. Mahse nang chuan i thei lo ka pu. Kei chu Pathian hnenah ka awm tawh. Pathian nen kan leng dun a ni. Chuvang chuan Chuvang chuan hei lawm ka sawi a ropui asin. Chuan ka nun chu Isua hnenah ka hlan ta a, tah chuan ka hlan ta vek mai ni ka nun chu. Chumi zawhah chuan maw ka chunga thil thleng mak deuh mai pakhat kan sawi leh ang e. Hetah chuan ka nui ver ver tawh hi hmel. He pastor hi nia nichin a tih dik loh i nei ka tih pa kha unaupa duhawm tak a ni. Turkey ah chuanin Pathianin min hruaikhawm ta chhungkuain a mak lutuk. Airport ah ka lo ding a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a, Lalpa ka van lawm em, vawiin hian ka nupui te nen ka fate nen ka inhmu dawn a, kan haw dawn ka ti a ni. Kristian ka nih an la hre lo. Ka hrilh chuan lo kal duh dawn si lo va. Intuam lovin an lo kal tih ka lo mang nghilh a, Muslim an ni tih pawh ka lo theihnghilh a. Isua hnenah ka lawm i Lalpa, vawiinah ka nupui ka bi dawn. Ka han hmu chiah, midang pathum nen an rawn kal a, mahse an rawn nguai khawp mai, an hlim lo khawp mai an hmel chu. Chuvang chuan, E, vawiinah chuan ka bi rih lovang ka ti ta a ni. Nakin deuhah ka bi ang ka ti a ni. A chhan chu biak ka hlau, ka thil tawn tawh avang khan maw ka rilru a lo rawng leh uai uai a, chung chuan min ti hlau a ni. Kristian te hi kan hlau tur a ni lo. Kan hlau tur a ni lo. Kan thianpa pakhat chuan maw Waisan ho hian hlauh an nei thin a tia, a khawngaihin hlau suh u, engmah, engmah hlau suh u. Khatih lai khan maw Krista naute mai ka la ni, nausen ka la ni a. Kar hnihnaah chuan ka nupui chuan, Ngatinge i danglam vek? Ngati hetianga min treat, ka treat tha lutuk lo. Inthlak em ni? Kha zawhna kha ropui danglam lutuk a ni. Ka hlim lutuk a, ka. Ka zuang chhuak a, ka Bible ka la, ka nun Isua hnenah ka hlan tawh ka ti ta. Iran ah a awm lai khan maw voikhat chu ka nupui ka bia a, enge khatah khanin enge i ti a min ti a, kei chuan engmah ti lo e thian ka chhar ka ti. Chu chu Isua ni tih ka hrilh lo. Ani chuan thian pakhat thian siam i awl khawp a, thian pakhat thian pakhat i hmu a, chu chu ni pawisa zawng a laksak che a, tuna mi pawisa tiang ka nel mai lo maw? min ti. Chuan a hnenah chuan chu Isua chu ka thian a ni ka ti ta. Ka rilru a hnenah ka hlan a, min thlak vek. Chu chu hriat ve leh chuan hlau ta. Muslim tan Kristian nih chu maw hlauhawm lutuk a bikin hmeichhe tan ngat phei chuanin a hlauhawm lutuk a ni. Eng pawh i chungah a lo thleng thei. Mahse Pathian hi tha lutuk a, ka tawngtai nasa a, thiante pawn min tawngtai sak bawk a, biakinah hmeichhia inkhawm ve tur chuanin ka sawm thin a. Mahse duh tlat lo, chuan lam hrang hrang a siam a, Kohhran nuho hnenah pawh rawn sawm ru ka ti thin. Anni pawh an hlawhtling lo a ni. Kei chuan ka la be thei lo. Kan be rawh nangman min ti a. Mahse anni chuan nangman be ta che, nangman sawm ta che min ti a, mahse kei chuan ka be thei lo. Ka biak a duh lo ka ti. Kha tang khanin ani chu dictator a ni ta. Kei chu hnuai zawkah ka chhuk ta a. A ni kai sang ta, vanduai thlak tak maiin culture chuan pakhat zawk zawk dictator awm angai an ti, vanduai thlak takin. Ka sawi tawng khan maw Kohhran hmeichhia te chu lo sawm turin ka hril a, chuan a tawp a tawp ah chuanin a va inkhawm ve ta a, a kal chhan erawh chu maw tum dang daih a nei ni. Heng hmeichhia ho hianin mi rawn sawm reng mai a, Kam, kham, kham min ti reng a, ka ning lutuk, ka va inkhawm ang a, chhuan lam tha tak ka chiang maw, vei khan mak kal leh tawh ngai lo vang a ti a nih chu, chuvang inkhawm a ni. Mahse va kal a me Isua fing lutuk a, a va kal ta le, a va kal a le mak a ti. A Pathian malsawmna na dun te an share tawn a, pakhat chuan tukinah Lalpan min rawn bia a, a ti a, pakhatin Lalpan nizanah min bia a ti leh a, kan nu chuan tunge chutia hmeichhia te be duh Pathian chu a ti. Hmeichhia maw? Mak a ti lutuk a, mak a ti tak zet. Sawtah chuan rannung min ti a, second class min ti a, mahse tah chuan Pathianin hmeichhia te be tlat mai a ti ta a, a inkhawm chho ta zel a. Thla hnih leh a chanve hnuah chuan maw zan khat chu mumang a neih thu Isua nen hmuh thu min hrilh a ni. A mumangah chuan maw Tlangah chuan an lo kal a, hmeichhe tam tak te nen an vaiin awi tak khamah an lo kal a, chuan mahse ka kal ngam ve lo va. Isua chuan lo kal rawh min ti a, ka kal chuan ka tla ang ka ti a, ka hlau a ni. Isua chuan hlau suh pen khat i pen phawt chuan a ti a, tichuan pen khat chuan pen ve leh ruam chu in hnawh phui ta a, tlang chu rin rawt zual ta vek mai tichuan Isua ke bula va awm ta. Chumi ka hriat ve leh chuan ka lehkhabu ka Bible chu ka la nghal a, en teh hei hi maw Bible a awm asin. He Bible hi Isai chanchin buak khan a awm asin ka ti. Thla ler ami au rawl chuan Lalpa lam lian siu lawla a kawng te tingil rawh u. Ruam zawng zawng te chu chhun kha ni rawh se. Engvangin maw a chhan chu maw Pathian ropui hma i kal chuan maw i hma kal a kal anga i nun tlang sang leh ruam zawng zawng a ti mam vek dawn. He chang hi ka chhiar sak lai chuan maw a tap ta char char mai. Khami tuk kha nei rilru Pathianin a hawn sak tak zing mawi tak a ni. A tap a kei pawh ka tap a. Khami tuk khan a ni ka rilru zawng zawng ka lei buak tak nen hnenah ngaihdam ka dil a. Allah a hming avanga rapthlak tak a chung ka lo tih thin te chu ngaihdam ka dil a. Khami tuk khan a ni ka nunah a vawikhatna atan ka nupui chu Honey ka ti ve tak ni. Khami tuk kha a ni a. Ka nunah vawikhatna atan ka nupui chu Honey ka ti a. Ka lawm em em a bulah chuan maw ka tlawm zan mai ni. Engmah ka ni lo ka hria Pathian bulah khawvel zawng zawng hma sawi zel ka duh. A chen chilh hnuaiah chuan maw ka hlim em em mai a. Anni chu a thlum em em mai a. Khawizu ai pawn a thlum zawk a, a tui a it a awm a, a thu hi maw a thu hi thil a ti thei lutuk. He a thu hian ka nun zawng zawng a ti danglam vek a ni. Tunah chu min hruai khawm a, ka nupui te nen pumkhat ah min siam ta a ni. Hallelujah. En teh u hei, Lalpa tan Lalfanu te an ni. An mawi asin. Israel an hmai khuh reng a tih chuan khuh ka phal tawh lo, an hmel thatna tih miten hmu ve rawh se. Han en teh u, kan Pa van ami tan phei chuan a va han mawi, a va han duhawm dawn em! Krista tana, Krista tana Lal fanu te an nih hi. Islam ah chuan maw nangni ho hi second class citizen an ti. Muslim scholar ho chuan rannung an ti. Mahse Isua chuan, Isua chuan, nangni hi ka Lal fanu te ni a ti. Aw nangni hmeichhia te u, Lalpa fanu te ni asin, a ropui asin. Nangni mipa te u, Lal Isua tan Lal fapa te ni asin, a van ropui em, a ropui a ni. Mipa zawng zawng te u, Lalpa fapa, Lal fapa te ni. Hallelujah, hallelujah. Chuvang ni tumah kan hlau tur lo. Kan biak hi lei leh van siamtu Pathian i nia, Lal fapa, Lal fanu te kan ni. Hallelujah, kan hlau tur a ni lo. Pathian kan lamah tang a, Pathian tan kan ding nghet tur a ni, kan tang tur a ni. Chu chu Lal Isua Kristan min duh dan a ni. Hallelujah, Hallelujah.